speaker Vawiin atang khan trong trai na hun te pok an hmanga ni kha tichuan pathian in achan na a hun dik taka min hmuh tira tichuan Lalsiamthara pawh tunah hian ram hnuaia nungdamin hutolo maila amange ni ti kon fa mani towa tu bang chuan kan thorim na libo kan zon thung changa kan ho cham lo bani ti kha Vairengte hian kan han soi ni sela tichuan ron thom ngai helai mun ron thenga tunah hian mi tlente lai mun ha kin siamila ai zola tangin forensic science nampang te aron kaldona chui ngai tele chul an ti dona kalai mun changa Tuidaikhur mun ania tuna ruang hmuh hi ala tham deuh hleka wangen kal fe tham ania janla ma lo chuan bang hi kan la chuak thei karin kan ring lo ani kan lo omanga te pe zong jang te khan ha ar so thia te khan ni to chuan niron to ma ya Mizoram kan hmuh to sang changa local ta chunga kan lo ma hai kan soi mai thei a pho wala si pil ba thil sai ha pui phai nuam war chep ti te adang te po soi mai kan na yang khodang ta chang local ta zong chunga pho lom thu kan soi ni tin hai kan ba ti lampang te pon meron u aprenga zoom te season s te TDK duda san te pon lai hi no u aprenga chunga pho lom thu kan soi ta to ka ni additional DC pula lom ma to chong in meron u apreng phoka kan lom chak sit ta halai muna Vairengte dun hnaya ram re thila niemo COVID-19 thila niemo min u aprenga helai muna nei tu kan chang takin chu ba tan kan tha pon muanga chuan Vairengte ani min u aplai takin hatiang hi ni bo kan zona hi kan han le thar box hi kan lo ma tin lin kan sia kan lok ta set ka de Vairengte tangwal ril ruwa chuan kan be bo hi malo te re gila chuan kan mual phung tang kan tia dun haya COVID-19 chungchang aniemo ram be chungchang aniemo chuan chuan se ve to doram tan kan ti tu he ve to kin kan sia chung song so chu Vairengte hian kan be bo hi kan hu lo te zongin a thai chaka tu ra di te po kan tia ni kan chang khut me san khuain kan khotai re khakin be bo kan janga chuan Vairengte hian kan hu lo chuan tin program te pho ruang man kan lo siam to ni ma sela pathe na hun taka min hu tira dabina ba ti na ba tira kan tia seteng chuan tunah hian ruang chu hmori sa Tuidaikhur Naupang kun farm pho ani to wa amaro chu thoi chet pho ani lo ba helai ar vi huna hian zanna ba chuan thel thui the tura kan ngai ani